high school party mangin he movie hi aintrana play role kumsom pasari opa Rhoda Williams hi MIT zirtran tur ani angai zong nen chuan alom na hun bot sain na saina Jupiter thla alak fu chungchang te chu an soi howa Rhoda hi space science lam tuimi takti ashriat party zon nu chuan rui chunga lir thei khalin radio chu angai thlapa chanchin thara chuan khovel ang chia planet thar apuala thladang nei chu solar system chunga alo langte an puanga he planet hi solar system chunga alo lu lai om ang scientist te hian an hriat lo awangin angai na an shelo hle radio ngai thlatu te chu he planet an mudu ni chuan marlam van hoi chho turin an tia rui chunga lir thei khal Rhoda chuan remle rem lo chuan van lam chu en chovin lir thei akhal chak zia a hre chang to lo mun lavak lawa chung ka pakhat chu lir thei chunga omin kongsira chuan an lir thei hi an parka an fa pano pangte chuan a robot chu bop tia phoin a chung te hian an limpui hle an han ti deuh nu chuan nu ber hi a rai ti a hriat thea chuti lai mek chuan thok le khata an chuan na lir thei chu Rhodai chuan na takin aron suta ani Rhodai hi in hliam ma se aril ru ero alafima lir thei tang chuan chuakin ami suta te chu avapan naya maro chu ti ngai na a hrengal mai bik lo ti chuan a han hoi kwal chu kongano pang thito lo let reng mai hi amuta amuna police te chu an ron thleng zui ngal ani sel chunga Rhodai omlai chu ti lan ni in accident chungchanga khan manatok ani accident athena tang khan kumli aliam to news lama te chuan artru chuan khovel hi alok nai to hle ti puangin alandana chuan khovel nen hian danglamna aumlo leilama tang point he planet hi chiang takin amu thei to telescope manga khomwal tuifin riat le khopuite anan en chu khovel nen hian ainang vek mai scientist te chuan signal don let in base in he planeta hian radio signal an thon luta tima sela chanchin thar hriat tur om ngal mai lo hetiang ni wang hian scientist thren kat te chuan he planet hi a om tak tak po an ring lova khovel thla vana lang cosmic mirroring mai ani rin na te an nei ani accident athena tanga kumlina ani to Rhodai po chu zela tanga chuatir ni in a chung te chuan an lo lama second planet chungchang an ti lai mek chuan awna pa chuan millionaire Kate Hardingan essay contest abot sai tur chungchang chu a soi chuak lola Kate hian art true culture space flight masaber thontumin civilian zinga mi van nei pakhat tan ticket a thlonin a pedon ani Rhodai chu a chen na in a thlen hnu chuan a room chunga a bungro te chu a han en kuala tunma ang kha ani to lo wangin a room angai na thin na chu a re to tukvera tang chuan munom ti taka second art a clear lai mek chuan a una pa thil soi chu a hre chuak ta a laptop a chuan United Space Venture chungchang chu en ngalin civilian ticket dong tur hi chuan he khovela an kaldu na chan essay ziaka the lu angai ani laptop chu enin type tur a hreta chuang lova ti chuan abung ro te chu in chung pindana chuan thiar chavin ainsona mattress chunga chuan muin a chunga chuan a mu thei turin van lem thla ada tel bok atuka chuan na zongin a chuak ta a jail bang alo zu to awang chuan a chak ber MIT a zir thei to lo ba ka college dang te point an pom du to lo office me che pakhat chuan a qualification a zirin na a pek thei tur thu hi alo hril hlau maya nima sela Rhodai chuan mi biak ngai lo ang chi chau na adu awangin alu na trin high school a chuan janitor na a thok ta ani atu katang chuan janitor na chu atanta a mi han biak ti vel angai lo wang chuan anom ti zong tak ani tlai khat chu accident a thlen na huna chuan kalin a han hoi kuala chuti lai mek chuan om na hmuna tanga hlavak lawa lirthe pakhat chu dingin mi pakhat hi alo chuaka Rhoda chuan chu pa a han mu chu makati in
accident thlenga khan athat vek ni tura angai ani chupa chuan afa pathito tan robot lem chu da in akal sana akal liam nu chuan rodai chu in lampan chuan hongalin a laptopa chuan ama case chungchang chu azong tangala en kwal nu chuan hepa ming hi John Burroughs ani ti a hreta lirthei accident a khan anu puile afa pa te hi an thia ama hi hunrei tak chung ni khoshalova awmnuwa ron har chuakin ama te hian a khosa zui ani rodai chuan a chena address kim chang chu chin chein atuka chuan mu tumin afakalta a nimasela ti dan tur a hriat lo wangin tukver tang chuan in noktaka John a zu in lai chu a thlir taringot ani zan ania vuratlak baka a vot hle roda in hetia Jonathan mun an mutaka chuan ain thiam thei talawa vurchunga akalai mek chuan a hak lai thomno chu phelin khurzoi zoi chung chuan vur muna chuan amuta a hypothermia wangin akut chung tangte chu pol vekin mupa chuan ar 2.0 chu a thlir tareng ani atuka chuan damdoi ina a har chuaka mi tu emoin muin alo chan hi alo ni a akut chung tang ti lo hi chu hliam na dang em anei lo ina ho nu chuan ar tru tlo theina tur ticket essay chu aziak tanta a essay a hian athil ton to mimol no chua fasha ti te chu subject a amanga miswala han ni ta ka chuan hetiang experiment ti tur hi chuan a traper tura ai ngai thu te aziak ani aduang tok ziaka athelu nu chuan dora thil lei turin akal le a high school a angai zong atirlama mi kha amuta hlol mai chupa chuan business school a alu thu te hrilin angai zong thar chu ain mel hriat tir ngal boka roda chuan janitor na a tho thu an hril chuan an din mun in ang talo lutuk chu za puin candy lei talo chuan dor chu a chua santa ani roda chuan John laka thupa a choi ma lo chu ain thiam thei don lo ti ain hriata wang chuan aina chuan avakal le ta amaro chu kongka an kik chu thudik hril turin huai senna anei tok lo dot soin made heaven cleaning service in free trial turin ain chung ti fai sak tura an tir thu a hril ta zoka John hian athlatel set ain chung hi ati fai to lo wangin alo rem ti ve mai rodai hian dot alo soilak lo to sia wang chuan a dot soi chu kaltlang puin in chung nok chu ati fai ta a room pakata roda in telescope han bel chiang lai vel chu rala tang chuan John hian alo clear ani na thozo nu chuan John chuan kar le lama ain ti fai sak le turin asom zui tangala ahuna thlen le ma zongin roda hian John a thudik a hril dan tur hi azirna sa le nimasela akongka an kik le chu angai te ang bok chuan engma soi talovin ain chung chu ati fai sak le a kar tin chuan John aina chuan kalta ze in John hian a bengai mang lo thong zan khata ho chu rodai chung te chuan live broadcast hi an lo en mek chu ni in scientist pakhat chuan art true hi biak po alo tum meka anu dewa chuan mi tu emone trong signal dongin rale lama lo trong hi planet danga ama scientist tho hi alo ni kong engkima thumun vek ania an ming ba ka pian ni le pian na mun te po ai nang veka ama ko piang chi chi hi ani an na tho ba ka an no pan lai hun zong zong chan chin te po ai nang veka TV lama tanga thlir tu te mak ti a hlo ta le heta tang hian mi zong zong chuan ar tru hi khovel mihring te tho omna mirror planet ani an ring ta veka rodaina hetiang chan chin an ria chu pona chuan tlan chuakin vanah planet le athla langkul mai chu makti takin athlir tareng ani news lama te chuan hemi chungchanga hian in nialna atam hlea physicist te chuan ar tru hi khovel baka achunga chengte kopiang che mirror planet ani nge hi an ringa mithen khat chuan mani tho mua mai chana biak thei anin ring mel pian mang engkim inang vek ma se nundang an mangjok mai thea rin na te po an nei ani
John และโรไดเตอันนั้นก้มเนลตากาจวน Space Science ลำฮีอันเราตุยเวเวจุนีอิน John ชวนโรไดจูอัตเทเลสโคปอามันตีระวิดีโอเกมส์เตเคลินอันนินการะปออินไงนัดนะอเปียงโฉจันนี่เลียมเจละ John และโรไดเตปออันนินไหนสอดเล่นิคัดจูอัดจัวกัลตูร์จุงจางอันสวยชัวกะโรไดจวนเอเซยเทลูโตทูอันชิลมาเซJohn ชวนให้ expedition ฮีอปมซองอันนี้เหล่าทูอชิละ Universe ไลตะกากันอันรินซุงจูกันดังลำปีกเหล่านี้ติป้อมเทียมตัวรินกันไล่อินเปเหล่าอเตเฮมิดนูเฮียน John ชวนโรไดอินอนุปุยทอมนออสุไฟติอันเรียจูอาทินริมเลมายะชวกตัวรินอติซุยงาลเรเดียวชวนอาร์ทรูอัลเหล่าเทดานจงจางเตสวยโฮอันนี้อะมิเช่นขัดส่วนอาร์ทรูเนนากันอินอันเวกส่วนมุนปอยโมเลราวตัวมเตเทงเฮียนกันอินคอยปลเวกเทโดนะจู่วางิน planet ปันอินการะเฮียนอินโดนะอัจฉริไม่อันเหล่าทูเตอันสวยโรไดหอจูจอห์นเฮียนอันอินบุลาจวนเหล่าหากินอัลลักาอัจเจดานะไงดำอดิลตาไงดำอันนี้ตากาจวนมุนคอยมัวซุยตัวรินจอห์นจวนอสอมซุยงาลอันนี้ที่จวน University Auditorium จอห์นจวนช่วยอินริมอยมังอิน private concert เตอาหันเนสกะอันจอนูจวนจอห์นจวนไอ้ละมาอช่วยหอซุยอันนี้จอห์นจวนโรไดจู accident อันโตดานจงจางเตอาชิละนิมาสิลาโรไดจวนทุดิกอลชิลงำจวงโลอาตุกซิงะอินละมาโรไดอวะหอจูอาอุนาปาจวน Space Flight จังอินเบียกันดูทูอลาวชิละโรไดจวนบาเปเลติน Millionaire Kate Harding จวนเอเซย์ competition อาจักทูเลอาร์ทรูกัลตูราทันนิทูอลาวชิละอล้อมงังไม่อาหลอดลินนะชิลตุมจวนจอนไอหนาจวนอวะกัลตังฮาละอติระจอนเฮียนหันลมปุยเฟียวมาเซอันนัวกัลเหลาตูรินอังเงนะอันนินการะมังไงนะอเปลี่ยนตัววางินอาจารย์เพลนไม่ยังตีอัลลาวอันนี้โรไดจวนอัทุรุกจูอาเซบเรเทโตโดนเหลาติเรียอินaccident เพลนตูคาอามาอันนี้ทูอาชิลตังตาจอนจูโซฟาจวนวอยเรงทรูอินโรไดจูไอนัจังจวนชวกตูรินอติซุยอันนี้อินลำปนาโรไดอวะหอจูไอนก็ดาจวนนิวส์รีพอร์เตอร์ตั้มตักอันเหลาปุงคอมาลักกี้ติเกตอดอนจงจางคอมันตุ้มจุลนีอินอาหุ่นเลี้ยมตัวอาทิลติสวลเตปรอนทาร์โทเลอันนี้จุดที่ไลเมกจวนอาปาจูลวินโรลินอาฟันูจูอินซุงอาช่วยลูตา United Space Venture เนนจังอินอาร์ทรูกันนักตัวไฟล์ติเกตปออดองเฟลตานิริวักเหล่าหนัวโรไดจวนทีวีอาไซน์ติสปักขัดทิวริจูอ่างไอทัฟัวกันเขาเวลาจังอาเฮปแลเน็ตกันหูเทมากขจวนอาร์ทรูมีเตฮีกันดานังเฟกมิโรไลฟ์ฮีอันมังเวนีอินอาศัยคุมลิเลียมตาอาลาลันมาสักเบระจังคานแห่งอาร์ทรูมีเตนุนดานฮีอันทักดังลำเล็กอันทิวติเตอันทักดังลำมาวางินอันมาหุ่นปอดังลำอเตจูเวลโรไดจวนอาร์ทรูอามาเท่าเฮียน accident ฮีอัตเลนเราไม่เทียรินนะอันนี้ต่างหากละจอนาอินลำปันจวนหลานฮาลินกงกาจูอาห้องเทไม่เหลาอาลูดานกงซงอินตุกเวรจังจวนอาลูตามาเซลาจอนจวนโรไดอาหันหมูจูอินซุมโซลวินอ่างงอาจวนอาเรกต่างหากไหมคุณเรโลเตซุงอันริกตัวรับปรับนัวจอนเฮียนอัลาเวเลไหมอันนี้โรไดจูเท่าชัวกินอาร์ทรูทิวรีอาเชียจูอาชิลชองตาaccident คาอัตเลนอารินเหล่าทูเลอาชุงเตฮีอาร์ทรูเฮียนดัมตะกาอันอารินทูอาชิลบกะอาชัวปาจวนอันุปุยเลฟันเอาเตมูเทนัตตูร์ไฟล์ติเกตจูอันุเชียจุยอันนี้หุ่นเลียมเดวนูจวนโรไดปอจูอันุนพุงปางอายะเลียดเลอินจอนันเฮนาไงดำอดีลตัววังจวนอาริลรูปออดัมตัวทีวีจวน Space Shuttle ชวกตัวอินเตอร์วิวจอนัมเมลจูมูอินอลันดานาจวนโรไดติเกตเบกฮีจอนเฮียนอปมาอาร์ทรูเฮียนอคัลดอนอันนี้ชัตเติลมาซาเบอร์อคัลจังอาทลีอเลียมนัวโรไดจูอันนาบัง
in lampana a ho chu artua mi ama tho chuan a chen nei na hian alo muak chu ni in makti tak chuan rodai chuan a thlira ti hian rodai pani te hi mai chana in thlir reng chungin movie hi a top ta ani